Sinin chen na chuan Caroline hian khuma chuan wai nuam sa deuh hian alo in meka ling shi jin chuan lo lak sak watin heng te chu ra in chi ani hleinem ti pa chuan ama chuan a tlak pop Caroline chuan nga ti ngei tlak popa tur ka tel te hlau lo mi a ti chuan nang hian kan fa lo piang tur tan ngai to in tiang chu I ti du don lo ti ka shalom ti in amala chuan a zut pa a zan hun nuam tak man dun chu an tum shi jin chuan Caroline chu bracelet te pe in khuma chuan a nem tu a che ta lak tak tak ma chuan alu chu lo hai ngal mai moi in Caroline chuan na ti nge HRM alo ti ma se wai na khan tur tel ti a sha reng to shi jinin ati chan a zo chuan nangma wang hian kapa a thi a chuan ke hi ichia lo ang mai ya minom tirin jail tang ang mai in min khung bet poka phuba kalak lo hi ring reng ami ling shi jin ifa thi tur hi lo thli rang che ti in nau ti tlak na dam doi chu a e ngal mak amala chang chuan thi sen chu alo luang thlangal ngoi ya mi lo zong hlek suang che ani lo chuan ka that don che ishiamo ti in a kal san mak shi jin chuan theilo bin ka thi ma chu ka run zong chuak le khopang che a ti ve changa kum nga nuwa chuan Caroline chuan afa pa ni om tak bula chuan anan kanin thar kha ichin chha thei to angem ti in azot anan chuan ma se anu nga tinge kanin son che na nga ya ti in lo zot le ta Caroline chuan miswal dewin min lo la zong renga kan bi ruk ze la nga ya lom anu tan hian chak dewin I om theyang ti ro ti in azota anan chuan anu skula po cha dewin ka omang chol hadam toro alo ti a Miss Norton chuan anan ti in class lama chuan shwailu chu alo tum ve bok Caroline po chuan anan chu akal san ve ta ngala darkare po ala liam lo tia chuan shi jin te kar chu anan te school bula chuan alo ding ve hlol a assistant chuan lekha poimo chu pe in hei hi ama ngei ni in kan sha a hun rei tak bir to ma se tuna chuan poisa atla cham deuh to nyang ati shi jin chuan lekha chu enin a kut jak nge ani kum nga lai aliam ta tuna chuan ka chwa to ho lawang che ati sup club lama chuan thil poimo ti pa le in ti hlim pa tur chuan kal chu an tum ngala an kal na lama chuan anan lo in fiam chu su chepin anan hlau lutuk chu a bok ngal thlop sut phei chu an su fu man law Miss Norton chuan anan ti in lo bai pui ngal wat anan chu na em lo ma se a kut chu a thi ve se nga she jinin anan ti minga sha chuan hun kal to chu a sha chuak Caroline bula khan naute hi a ming tur te ngai to tu em ati chuan Caroline chuan anan ti ka du ani chak tak le risel takka a om ka du ati to hi alo ni rang dewa chokin anan chu akum te azot ngala anan moi ni ati ngal wat Miss Norton chuan lo dan chu tum ma se assistant chuan ama chu alo danga anan po chuan anan kanya ti in kumli ani thu te chu asoi ngala shi jin chuan ngai to in motor bula chuan meizial chu azuk san le ri assistant chu lo kalin shi jin chuan naute nen chuan anin anga ti le ti lo chu azota assistant chuan in ang po ati wak lo thu chuan changin kalphotila chuan midang lo bai pui tur ka bia anga kan bai pui tir mai don ya ti in kal chu an tuma Miss Norton chuan lo dang watin nangni kha in lakal moi thei lawang naute hian hliam te aneya anu ka shila inin biak ve phote anga ya lom ti in Caroline chu biak atuma anan chuan lo posunin nilo miss kana hleinem anu hian chol hadam nan hun anei wak lawa ti boy su alo ti rewa Miss Norton chuan nilowe ka shil nge nga ya lom ti in Caroline chu a shil ta thau Caroline chuan ehe animo
ana lo ti ngal chukin anan chuan an miss phone chu alak saka anu kanalo engma kanalo ania min su man hleinem ka kut hi a thi ve ringota ni mai ti in a tha thu chu a soi ve nga zung zunga Caroline chuan ole a that lo chu kalokal nga lang a ti a reilo te nuwa chuan lo thleng nga le si jinin a en ma she chuan assistant kha a ma a ta chuan lo ding in hei a lo thleng alom hei hian lo bai pui mai se ke ni chu kan lam tu ra kal photang a ti a si jin pon ole ti in an kal ta dai Caroline nen chuan anin muman lo cha che a alan dan chuan Caroline khan a fa pai kha a lo ti tak tak lo ni in anan icha damdo ina kal nga lang ti in a lo bai pui ngal vata anan chuan anu ana hleinem min su man lo ka thalom a lo ti si jin te hnuai thok pa po chuan kha hei hi min byak theina tur boina chwa min lo be mai do nia ti in akal san zui anan chuan anu va chole to ro ka thatto ania ti in Caroline po chuan ngai thadeu chuan akal san ve mai zan lampang lawin her chuakin Caroline po a hnalama chuan akal ve le to a klapa chuan thokin tu man ama tak an sha lo nan ti in ani chuan mark sawa bi ka club nei tu bula chuan sire nei wang ani thu chuan a shil thunga customer ho zupe ka tum mek lai chuan an boss chuan lo bia in zan in chu mi poimo deuh kan thleng do na Mr. Williams pon chadewa turin a du che ukha che thattu mang che alo ti a Caroline in room alu cha chuan si jin chu mu in a hlau ngal viau a ding deuh ringa Mr. Williams chuan Mr. Ling zan in chu hun nom taki mang don nia kalodon sondana che hian ilom lawani chuan min ngai dam sham don nia ti in Caroline chu mark sawa bi ka wang chuan a sel reuh hle mai a ti zui mei che pakhat lo om ve tho na thok ve tho chuan Mr. William a mel chat wang zo ka lo mark sawa alo ti Mr. Ling kan klapa te local do a eng po mamole do in chuan i soidonia ti zom zatin Caroline chu ngati ngai din mai mai Mr. Ling te hi zu thlit ta che a ti vin zui ngal zat bok Caroline ni zu thlit sakla chuan shejin chuan mei che pakhat ka zonga a ti sup Mr. Williams chuan Mr. Ling hian mei chia te a zong ve amo I mu huna engta ti shom nge I tum ti in lo zot shejin chuan ka thatang alo ti mak Caroline lau deuh chuan a zu thlit lai chu shejin a ti buak pha lo hau ngai luai in Caroline in a kekor a ti fai sak chuan shejin chuan ngei om zet hian I kut khala ro milep cha nu a ti khera kol chu adong zom zat ma se lalem lawin a off zuya na thok ve tho nu khan a wallpaper chu lo mu manin a mu to nu chu anga ti viawa Caroline in mark sawa ma kha a lo mu man hi a lo ni Mr. Ling he nu hi ami izon chu helaya hian ka mu to tlatani a ti chuan shejin chuan rang deuh hian khoyang nge om soi ngal ro alo ti wat assistant po chuan en chang ro ani nge ni lo I sha chen lo chuan I chak don lawania ti in a lo vo nga la na thok chuan he ta hian ka mualom a thok ve ni in ka sia a ti a chu ve le shejin chuan club nei tu bula chuan a na thok mei cha zong song a khom ngal tur chuan a ti rewak lo nu chuan mei che ho po an ding tlar ngal chap club boss chuan Mr. Ling ti hian an vain ka au khom ani vo ina an na zo to po an au le vek ani a ti a mei che ho chu an en dian dia ta Caroline reng chu an nom box si lawa an vain in en mo hei hi kala mu ve lo ti in Mr. William chuan a max chu la tlangal tur chuan a ti Caroline chu a ena Caroline chu lo hlau thong ngal viawin an boss chuan nilo hei chu a nilawang mark sawa na chan po a maya sire nei wang te ania
a oma anei boka a pian anal em bangin ka omtir ve moi moi ani hi alo ti hlawa Caroline po chuan Mr. Ling ke ang hi imison chu kani angmo I wallpaper ami kha chu a hmel thalo pui si a alo ti ve bok na thoknu khan a hlau le si ni ngei tur ani ka hmuswal aniang ama chu a ang lutuk thawa a ti kwa le Shijin ngai dan chu ani lo mel viau Mr. William in mu chuan na thok chu man ula ona va vo shepra u a ti mak na thok chuan ni lo Mr. Ling ka ti palani tiang hi chuan ti su u ti in Shijin chu chan tur chuan angen Shijin assistant chuan ole chwa pui pho da u alo ti a Shijinin anvaya chwak vek tur chuan ti in an chwak ngal dam dama ma se Caroline chu la om tur chuan a ti tabi klat Caroline chuan Mr. Ling enge ka ti sak thayang che she deuh chuan a ti ve maya Shijin chuan abula chuan a chutir min ha shilte mei che pakhat hi tu emo hian a zong boi ringa a ti boi tlat china tiang mei cha chuan tu na hian enge ti irin engtin nge omze lang ti in a zot Caroline chuan a chang mai lawa anu dewa chuan chutiang mei cha chu mipa in she om takka a boi reng ani chuan a in son che na nga yanga poisa po anei to lo via wang chuwang chuan ana tho du lo takte po a tho angai pha ka ring ani ti tak deuh si chuan a ti ve sham Shijin chuan engdang vak soi zom lo chuan Caroline dara chuan amu ta ringot Caroline chuan du lo mel viang ma se Shijin chu amu thlunga ti ti a Caroline in ti haratum chuan assistant chuan phal lawin bengching mya su chet po che su ti in lo khap Shijin amu thu thei chu a lom mel viau thunga darkar ni la Shijin amu thluk nuwa chuan Caroline dar po chu a kham to viawa Shijin chu phone lo ri chuan a ti har ta nge nge phone lak ba chuan assistant chu tuna khan amu thluwa mi ti in a zot assistant chuan o ti changin Shijin chuan thopa chuan naktu ka adar zat nga ya ta hian min lo muli ang che a ti Caroline chuan ole Mr. Ling ti ve mo yin Shijin te chu an chhuak assistant bula chuan minute exact nge amu thlu ka zot assistant chuan darkar ni lai mule kum nga nuwa tianga imut lo na kha arei to asin ti in lim deuh chuan lo shile Shijin po chuan makati ve viawe Shijin te kal nuwa chuan rang deuh hian Caroline chuan a chan pakhat hi a bia a man mo takin kan kal bawanga yania kama mo min lo boi pui sak ro ti in chu pa chuan ngati te thut nge ni ti in inin sun ve chau si a alo ti Caroline chuan a urgent thu chu a shila chu pa chuan ole ni ni talanga yang ni ni chia hun min pero kalo boi pui sakang che ti ya alo chan nu chuan Caroline chuan ole ni ni chu kalo in veng ve thei em emang ni ni chia ani mai ti sapin phone chu anda a Caroline chuan ngati nge Shijin khir alo ni le a ti zui sep Shijin te chu ho in ba chu ma chuan an lut langa Shijin chuan a ku silpa chuan khanu kha zan inami kha Caroline angi ti ve em ti in assistant chu azot assistant chuan tlema anga ti ve thu le ma se ani arin lo thu chuan changin Shijin chuan ni e ani lawang Caroline khat chu mi chapau ve tak mai ania khatyang na kha chu a thok du don lawa ma se a angkhop mai chu a ti assistant chuan Mr. Ling Caroline chu I mu huna chuan ka thadon khai ti si a Simon Khan lo muta se engtin nge ati ang thaturin kan ti do na mi ti in Shijin chu azot ani chuan nilawe atan chuan thi top chu a ol sam lutuk na engma atwar man don lawa sin ani khan ka fa minla nei sak aba alom ti in a bracelet chu a ena assistant chuan ole ani chuan Simon chuan a mu huna po tin lo turin kan shil nga lange ti in a chuak
si jin chuan Caroline ka that lawang che ma se hlim tak chuan ka om tir lo bok ang che thi chak ngoi ngoi in ka siam don che ani ti in ain se ru a thin reng viau bok atuk chu lo thlengin Caroline thopui nu khan Caroline Max kha alo mu a nang nge hi ni nimina nangma wangin shem ka twara tuna chuan nang hi man chwa in nge yang Mr. Ling hian azong chuak to nge yang che ti in a Max chu tlem a zei cha sak nakina chuan I Max hi a chhewa tanga elector ve khopang ti in a kalsan a no deuh loka chuan Caroline chuan engma shelawin Max chu alo la a va in si jin nen anin hmuna lam chu a pan phei le si jin te po lo om le to in noi sang chuan a pan pheya Mr. Ling I lo kal to don lowi moka ti mana ka chian ten ro phum ruk I char chuak ani ringota lo min ti ya a soi zo ma chuan si jin chuan kor the phein hei haro alo ti deuh mak Caroline chuan soi boi tum zetin a in sum le ole ti in thlak na lama kala tum chu si jin chuan heta ti ro alo ti le ngut assistant su lawin thlashung viawin pon lama chuan a chwa sana Caroline in a she mel lutuk chu si jin chuan nga ti nge mi pama a ila in thlak ngai lewa mi ti in Caroline chu a zot ani chuan she tak chuan a in thlak ve a ama sha theina tur kut chuk chu thattu in alo thlak tir dai to hi alo ni si jin pon en uluk viau mai Caroline chu in thlak zawin si jin chuan Caroline ilo kalang a ti ringota a korte chu en fia velin tlemin I thol dewani hi a ti sup Caroline chuan a theilo kalo kal theilo Mr. Ling ka taksa chu ka zwar tel lawanya baka belpa ka nei ka belpa in min ngai to lutukang tia changin si jin chuan I belpa chu I om na le tu bulangai om I soidonya local ro se chuan a bel nu hi zan khat om pui man engzat nge kalo zo tanga a du za chu ka pe mayang a ti khum mya Caroline chuan nilawe chutyang mi chu anilau ti in chang ve ma se si jin chuan vin deuh hlek hian le virgin ang maya I in ui kwal ve le a ti deuh zek Caroline Max chu alo chat zom ngal rang lu tu ka chhar tumin si jin chuan alo en rang viau bok ma se si jin chu meng fia vak lawin Caroline chuan a in tura chuan dam doi lo tel sakhi alo ni a si jin chuan Caroline a ti sap renga ding po chu a ding thei to law assistant chu alo lut ngal wat Caroline chuan Mr. Ling hian in hnem dewa ho pui van zok mai ro ti in a shil assistant chuan si jin chu a kwa a Mr. Ling mutna dam doi kha I ei hnem dewa mi tiang hi chuan I taksa in a zo lo zel do na sin a ti ve a si jin chuan theilo hian khanu kha shwai tel ro alo la ti sham Caroline chuan ka du lo ti ma se assistant chuan vin zet hian I du lo thei ani lo local vat ro a ti a Caroline po chuan a in ve na tur la sok sokin ti thei dang nei ta lo chu a zui ve le ta top Caroline chuan si jin te chu zui ve zelin si jin po rei fe nu chuan alo har ve sha ma assistant chuan I lo har ta mo lo ti vatin si jin chuan muang changin tuite a in ma sa te a meizel te chu zule photin Caroline chuan lo bia in ka om rei to ma ania I lo har to tho chuan ka kal san to ang che alo ti assistant chuan ni Mr. Ling hetia mei che kol reng chu kan tan po a thalo thenia alo ti ve bok ma se si jin chuan assistant bula chuan thil min valak sak lok ta che ti in a tir chuak ta dai Caroline pon sha thiam deuh ngalin min kal tir mai don lawani mo ka in ngai tir ngai anga ya ni a ti neu newa si jin chu lepcha deuh taka volume kwalin room hi soundproof ani empty in azot si jin chuan o I du tokin auro ma se tu man an shedon chuang lo alo ti mak Caroline chuan Mr. Ling heta minom tir ve reng chan hi enge mo I du wanga ni ti ro ti in azot
khuma chuan anin bo a hrijin chuan a ril ru chuan hetiang hian tawng ve lo lang chuan ka Caroline kha I ang ber zo ka sin ti neu neuin assistant chu alo lu chhun zom nga la handcuff chu alo keng lut hrijin chuan Caroline chu abun tira chutlenga khan vatan ti ro miron hnai tir hlek su kalwa ka ti chhuak ti makin assistant chuan ati zui ve ngal bok hrijin chuan Caroline chu amut san maka Caroline chuan a thian pa kha bia in kalau ho thai don lawa anan kha minlo enko sakro o ti in a cha a inve na tura aken fok te chu a hum ren ro na engma ti lem lo chuan amu ve ta ringot hrijin te po zinga chuan lo thau ve le to in Caroline chuan kabiak pa in min ngai to to lutukang baka thil poimo ti tur ka nei ania heta minom ti reng du ani po in kamamo in la khom phot ka du ati a hrijin chuan ole ma se zana ilo le levat lo ani chuan ita na poi via wang ati ma se Caroline chuan aril ru te te chuan ale to don lo ti chu a sherenga min mu to don hleinem ati sap Caroline ho chuan a fapa chu a in pek pui vat vata zan lama chuak mai tur chuan a in bua cha pui anan chuan anu nga tinge kan chwa le ngal do na ti in lo zot Caroline chuan apoi ka ti khop mai kan chwa le nge nge nga ya ni ti in a in soifia ve boka anan chuan apoi lo anu I omna piang chu ka in ani mai I om chuan khoi lai po nuam ka ti vek alo ti ve rewa hrijin chuan Caroline chu lo le thar chu a ti viau to assistant bula chuan ana thon na kha biala an ina kan kalang ati tarap mai Caroline te in chu an pandun ngal anan kha naupang pakhat chuan pa anei ve lo thu te chuan lo tong khumin alo mu sitle a ananan pa anei ve reng thu te chuan changin anin swal ti ti chu ani mai hrijin te khan lo mu in ananin hrijin a mu cha chu a pa ti in wa kwa ve chot hrijin chuan angai na chu a shalo viawa anan chuan naupang bula chuan apa ni hi pa ka nei ve ringe o ti in ain ti the khum naupang chuan thla ani kha ti in atan sia san dai chu vele anan chuan pate ka ti pal apa angin kalau soi ve ringot se a kha pa khan pa inei lo min tia min buli thina chu wangania ti in en soifia hrijin chuan ipa chu khonge om ti in a zot anan chuan apa chu kala mungai lo shimshim ma se anu chuan min la dam puya min ngai to lutuk ti in a chang hrijin chuan athi ang ve la ni chu ti supin an bol ba lutuk chu ngati nge adang inui leitir mai lo ati anan chuan apa min pe kania anu inati ti in lo chang hrijin in abal to e mai ti in assistant chu bole saktur chuan atir anan chuan angai lo ti ma se assistant chuan tam deuh hi alo ken saka anan chuan kalome min lo zui ula ke pon thil ka pe ve ang che u ti in hrijin chuan hnar zeta anan chuan changa sama preschool ka siamania atui lutuk ati le chuan hrijin chuan ka fapa po khaladam seng chuan preschool kal ve to om sia ti in ril ru chu a thlak le a assistant chuan Mr. Ling kan mi zon tur kha lauti ma se hrijin chuan kha chu nakina a thei ti in anan chu zui chu a du ta zoka anan chuan an ina chuan shwain in chu akik dat data nu kalau ho ania milo honro ati lang dang Caroline chuan kalau honge ti in kong khar chu a honga ei tur deliver lo ni dai alan dan chuan Caroline chu an ina khan alo om lo ani mel a chan pa songmin bula khan alo om chu ni in songmin nen chuan an ti ti du na songmin chuan Caroline ni na thar tur ala siam fel thailo thu le ni rei lo te hun pele tur chuan ti in Caroline chuan ole apoi lo alo ti songmin chuan khapa khan alo zong chhuak mai thei che a dan mang ten ti dan kan ngai to do na mi aman chwa don che ya ati boy thu che chuan wine mera ikal pui don ya
ta chuan ka pui theiang che ti in a hrile Caroline chuan shin thil ti thei zia te chu hre chiang in songmin chu in rol boi tir ve chu a du lawa min pui tum shim shima min pui na sa to lutuka kalome a ti sap songmin chuan itan chuan engpo ani mai ti neu neuin alan dan chuan Caroline chu alo du ru ve reng ani mel anan khan anu chu ina lo la ho lo ani hi ti in shin te chu ina chuan alu puya chang te chu pe in a tuile tuilo te chu e chin tur chuan a ti shin chuan e in anan chu tu ti thu chu a shila anan chuan ngati nge ta hian in lo kala mi zon in nei yam ni ti in a thalak te chu en adila shin chuan anu pui an zon thu te shilin thalak chu mu atum zeta in ngai to in ishalawang kan kal to so ka nge ti in an chuak anan chuan motor thleng chuan a thla phei ve le a Caroline lo ho chuan mu fu in abi ru ngal anan chu alo bia ina khan lo om ro o kalo ho me kanya ti in shin chuan ananin thla kher ka ngai lo ti ma se a him nge ani ti sha nan in thleng chu thla le atum ta thawa an in kai pheile ta nge nge ina chuan lut lem loin po na chuan anan chu Caroline an nga pui ta renga Caroline ti ngai na she to lo chuan lo kolin hotela om to thu chu alo shil ta ringot assistant chuan shin chu shilin anan chuan alo she pha a kapate in mi zon in mu to chuan kal to ro u anu po alo thleng ve mayang alo ti shin chuan ngai to veu ma se a kar chu pe in ka number a oma ta hian engi mo athlenga ni chamin lo bengal don nia ti in anin tha fel ta sha ma hotel lam chu an pan zui ngal hotel a chuan Caroline chu lo reng to in shin in ngati nge ivarai em ve a ti chuan ka bel pa ka chena ma se a lana lutuka ka boi pha ta dewa ka lokal lok thei lo lom ti in do chu a soi le ta ringot zan rei deuh nu chuan Caroline po thutlenga chuan na mu le ta nge nge puante chu lum ti in a leng thla zela jing deuh lama chuan shin lo har chuan alo mu fu a Caroline ti dan chin ve thawani ti in a she chuak rum puante chu asin chatira Caroline chuan alum ti ya alo chong vai neu neu chuan shin chuan Caroline angati em wang chuan max chu phel sakatume Caroline chu lo har thu tin enge ti itum alo ti wat shin chuan email ka mu chu iwa hlau em ve ti in alo zot Caroline chuan ka mail hian ati hlau chika hlau wang zo kania alo ti shin chuan in siam ro khoya emokan kalangai ati muk shin te chu motora chuan lo chuangin Edwin chu jut khan lo kol Caroline chu a omna an sha to thu soin ni zana an kalna building a khan an mu ve to thu te an chui chwa to thu chu an lo shil shin chuan ni zana kan kalna a khan alo ve renga mo kal nga lang ti in Caroline te omna chu an pan le ngal shin noya thok tam tak chu lo omin Edwin chuan thalak chu apedara he nu hi zong munge nge yang che u building zong dap vek ru ati khur Caroline chu hlau thong to viawin a omna khan anan alo omanga thalak kha an mu ve chuan ti in a boi to viaw anuwa chuan Mr. Ling he nu hi keiman ka mu to alom ati ringot shin chuan dot mi shil tu te chu ka zwa ngai lawania ti mukin Caroline chuan a thalak kha chiang zokin kalo en thengem ati le Edwin chuan lo mu in o anialom ka mu to wain mera khan a perform ve chin ati taringot shin chuan ani theilawang chuti ang em chuan a in du tok na atlaniam theilo ti in white mare chu mi pazurui chin ho te nuam tol na ve dewani si a Caroline chuan ka munge yalom violin tum chin ati chuan shin chuan ani chan chu mi shwai ngal ro Caroline khoya po omla ka zong mu tho don che ati sup Caroline chuan songmin chu aberu a white mare ka kaldon min puyangai ati
Caroline chuan white mare chu hruai thleng nge in an thleng chia tia chuan mipa pahnih te chu in su buai der ngalin chu ti lai tak chuan Caroline po chhuar ruk chu atuma mase Edwin chuan silai chuan kap ri thua-in a re ngal duak stage a awm mek ti lo chu chhuak vek tur chuan na ti a an chhuak dar ngal dar Shijin chuan Caroline chu khonge kali lo tum a ti Edwin pon a chhuwa san zui Caroline chuan in swal boy hi ka hlau thina chu wang ania ti ya chuan lam siam watin Shijin chuan a pum na ya dot min shil tu te chu ka zuwa ngai lo ka ti to kha khonge Caroline chu ti khur khurin Caroline chuan a off nian yang ka mu thin nge alom a lo ti ve chang Shijin chuan lem kwal ti in min ti lom veo lo chuan I chan turi sha em min khoi chak boka tuna hian ti ta che ti in a taksa te chu a zut kwal tir Caroline chuan ka ten nom to a sin ti ma se Shijin chuan tu ma ten om lo tak takan om lo ka ngai to a Caroline khan mark si wa ve tlata se ka she sang don lawa nang ma hi I lo ni mai lo mo I ni ya mo ni lo e mo ka thadon thau che a ti le khur Caroline chuan engwangin mo a ti wat Shijin chuan Caroline po lo ni lo ma la hei dot min shil thawalom ma se nang hi Caroline chu ini em ti le Caroline marks lak khak chu a rwala Shijin chuan a topa chuan a sha chhuaka engte renge tlan bo thei in reng renga I tlan bo hlen thei in ringa mo engtin nge kum nga chung khan I lo om bo thei zok engtin nge nuni man thin ti in Caroline chu a khoi pa deuh reng Caroline chuan kum nga chung ka dan te I she cha ka mo avain ka shil vekang che I chunga hian kalom khop mai tlan che renga hun ka man ngai pha a kum nga a chuan to nuwa po min la ron zong mu in min la ban san lo chu ania ti in anin hnial zom zela Shijin chuan a pom nol kum nga chung ka tor na kha I rul let vekang ti in a chwa pui ngal nul Edwin ni lo mu chuan maka ti in ama le ama chu a in beng thul Shijin chuan I in beng na tok mo a lo ti kher Edwin chu a en zui vung ringot Shijin chuan Caroline chu in lama chuan ho puin bat tapa chuan a thutira in bol fai tur chuan a ti in phelro ti in Caroline chuan ti elzet hian heng te chu customer ten min ti sak thina lom a ti ve ngat Shijin chu a sangal phata phelui chu atum ta bor Caroline chuan min tharo I ata mi ti twarin Mr. Ling a ti lui kher bok Shijin chuan chutia auto lo tura ti in he rama mitam tak hi I lo ti lom to ni lom ni tuna enge I za kwal vel ti in a vin shep tui chuan a phu hu ngal vek Caroline nen chuan anin mil thei thlot lawani ber Shijin chuan Caroline chu khuma chuan thutin korsen moi tak chu a lo the pheya haro a ti Caroline chuan hei ka hak chua min kal tir do na mi a lo ti Shijin chuan o chu a po ve phot Caroline chuan a mu a nge chuan a ha ve ta maka I thutia mang chuan o mang che ti ya chu atum chu Edwin chuan lo mu in a lo en hawe Shijin lo phe ngalin engei lo en a lo ti ngal wat a thek thu chu chhewe takani Edwin chuan engma ka mulo ka en lo shim ti in ka chiang ani a lo ti ve zunga a hnu dewa chuan Caroline po room lama chuan a pheile top Shijin chuan banga chuan nor betin Caroline in min tha I du ni lom ni ti mai ro ti elzet chuan a lo ti ka thadon lo che nang hian fa min la ba alom dam chung si in thi chak ngoi in ka siam don che ani a ti ve thung Caroline chuan nei sakatum lo bur ti sha tak chuan karwang chunga chau I du I ti theyang a ti ve mak anin nya le fe nu chuan Shijin chuan khuma chuan bo thlale in a kute chu a phar saka mutle hle chu atum Caroline chuan chutia mutir mai chu tumbi khau lawin alu chuan a ngok lui chena Shijin thin rim na kai tho le in Shijin chuan a rek bet
chadawin hle ro a ti khur nuwa chuan an mu ve thei ta sham zing lam lo ni in Caroline pharna chu Shijin chuan a phel saka a phone chu en zui Caroline po lo har ngalin engthil nge ti itum ti in a zot Shijin chuan phone chu en kwalin Caroline chuan tu te nge abyak chin chu en zom zat anan te miss khakolin Caroline chu a lo thong viawa la su ati ru char Miss Norton chuan lo lama se engma soi ma chuan Shijin chuan off le ngalin hetiang me chia te engata ngei byak chen ti in midang chu akol le ngala mi pa pakha chuan lo la in Miss khongai oma engtika nge bar lama chuan i lo kal le don khatiang pian nei tan kha chuan engpo ka phal vek ania alo ti chuan Shijin chu asale ngal phat phone chu a pai thla chhuaya tiang hi moi lo tho chin wine mera khan i lo thok ngai top lo ani ti ro tunge ta khan kal turin ti che tunge pui che ti in a zot Caroline chuan soi du bik chak law keima kalo in veng ve ni kha tu ma min pui law keima ra man na vek ani kha anin ti boy chhunga lo chwa ru kha ka tu mani ti in Shijin nen chuan anin nya le ta char Shijin chuan Caroline chu nga tinge chutia tak mai ama hi a first kiss le anei chhun kha ani thin si a ti in a zot Caroline chuan chutiang engma omlo nangma wang hian kapa kha athi ani kha nangma hi omlo lang chuan kapa kha athi kher lawang a ti ve Shijin chuan ama wang ani lo thu chu a soi ve a Caroline chuan khoya ma ka kal don lo ti mukin anan engtin nge omang chu ati pa neu newa Shijin chuan ai ti tongkam man theina i nei to lo ati muk etwenin kong khar lo ki chuan Caroline chuan akal santari Shijin chuan etwin Caroline thil ve lo pekla naktu ka kan hopui ngalang ti in etwin chuan Mr. Ling Mr. Zimmer CR Corporation mi kha ni om thu hi alo sha a naktu zan lama in mu pui che adu ani thil poi mo soya min byak rem adu ani chu ti in a chhuak le ngala atuk zan lam chu lo thlengin Shijin chuan Caroline chu an meeting na tura chuan a shrai ta nge Caroline chuan heta hian enge ka ti don ti in a zot nang hian min pui don ani mi pati lom vel chu I thiam zong takani lom ni ti in an lut Mr. Zimmer chuan Mr. Ling I lo thleng mo ti in alo boi pui nga chuk me che pakha chu alo shrai ve bok nangma che in I lo kal don na mukatia ma se ti in Shijin chuan he nu nen hian in kung kai na kan nei lo zu in chi kan ilawa minin sak turin kalo shrai ani hi ati Mr. Zimmer me che lo shrai khan Mr. Ling kei pon ka ti thei ve ka lom keiman ka in sakang che ti in lo ti lom chu atum viaw Caroline chuan engatan ma ngai lo ti sha tak hian thil chu alo evel mai Mr. Zimmerin zuwa the chuan Shijin chuan mei chia kha a in tir ta zela Mr. Zimmer chuan Mr. Ling I mei chelo shwai hi ka mu nu ang hle mai alo ti chuan Caroline chuan klapa ka thok china ta chuamin mu ton yang alo ti ve kher Shijin thin rim tir dan chu a thiam viau bok Mr. Zimmer chuan Mr. Ling I mi chu a fing hle mai enge ka mei chelo shwai hi a an a ti chuan Shijin chuan a chelem lawi a ti ve nge ya Mr. Zimmer chuan ani mo ani chuan zan in te chu nuam takin mang ta che u I du em alo ti Shijin chuan nang po zana chuan I kho harang a ti ve sak Mr. Zimmer chuan zuwa dam doi thak pa chuan mei chia chu a in tir le a Shijin chuan lo mu man reng kalo shwai hi I du zong ani ve em ti in Mr. Zimmer chuan Mr. Ling in trom I phalte chuan ka du zong takani alo ti zo te hi kan in tir ve ange ti in Shijin chuan lo phal ve ngal mai Mr. Zimmer chu alom vur viawa Caroline chuan Shijin sha chen em wang chuan Mr. Zimmer chu mola ti ru viaw zuwa chuan damdoya pol ti shilo chuan atlak ve popa damdoi la chu a thok chak viaw mei che pakha zo kha
thok chanin Shijin chu azun sa to viawa Shijin chuan Carolina po a thok ve ngal don ti sha in meichia chu Mr. Zimmer lama chuan anek phei mak Caroline chu ko in a chwa pui ta da ya ifim khur tok lo hle mai avoi ni nan shai ru ini le ta ni hi a ti kher Mr. Zimmer chuan Mr. Ling kanin kol thlengania o a ti lau lau Shijin chuan Edwin chu kong kharlok tur chuan ti in motora chuan a lu zuya Caroline hong ve tur chu phal lawin Caroline chuan Ling Shijin lo hong ro eng thil ngei ti a ti twar Shijin chuan kong khar dar thalang chu hongin I chapau viaw ni lom ni eng tin ngei om ti reng kan enang chu ti in ala tlan san dai zuye Caroline chu ading renga mipa pakhat hian Miss kalau tha hodon che em ni ti in alo zot Caroline chuan thok bo ro alo ti mak Shijin chuan lo mu ve vekin motor chu adin tir le Caroline chuan lo pan ngalin motora chuan na chuluta damdo ina min kalpui ro ati Shijin chuan chu imi pui dil dan mo alo ti kher Caroline chuan khonga in min pui ro alo ti ve ta sham a thlante chu a chhuak vek to a Shijin chuan kapuyang che ma se damdo ina kal lawin I du chu ta hian ka ti puyang che ti in a ku chu alo phara amal chunga thutur chuan a ti Caroline pon thlantur neya in shelawin a thu ve tangi nge a anek tai te chu a phel sak ngal sok Edwin chu alo in thiar fi hlim tavat boka ona chuan meizel chu in alo ngak ta renga Shijin chuan nuam lo ti rei to boka tuna chuan ka nuam ti ve hun ani to ti in Caroline chu a kiss zuye motora chuan hun chu an mang dun zui ta bok Edwin pon meizel chu lo zu man chewin Shijin te po an thil ti chu an lo zo fel to a in hnia zui le sha min in lama chuan an ho ve ta sham song min khan anan chu lo bai puin e tur te chu alo pe a inu lo ho ma chu pona lo chhuak tam lo la alo ho le va don ania inu in I chwa tam lu tuk chuan angai twa don che ania alo ti mol mola anan chuan ole ti ve mayin songmin chuan a chwa san zuya anan chuan anu chu tu nang chen lo ho lo ngai si lawa boina ato ka nyang a ti in Shijin chu alphabet ringot Shijin te chu lo lamu in a phone ria chuan Shijin chu a hara anan chuan pate anu lo la ho lawa min zon pui theyangem mi zon mu kha I thiam ro pui si alo ti Shijin chuan inu lo la ho lo mo ole in get bula khan mi lo ngak la kalo shwa yang che ti in kol chu anda Caroline po lo har ve dewin Shijin chuan thil poi mo ti tur ka neya in siam la local ve ro ati Caroline chuan a chau thu chu soin a kal ve du lawa Shijin chuan I chau chwa ma sakani kha o ati kher Caroline chuan ngei viawin a phone chu adila Shijinin a chha thu le Edwinin a tharapek tur thu a shil chuan anan chu ngai to viawin teng chen ka ho lo ngai si lawa alo hlau thong to viawang ati neu Shijin chuan anan chu anom na hnoi restaurant a chuan a chol puya anan chuan pate ano min zon pui ro ka ti ringo ta lom teng hi min le ro ka ti mia lawania alo ti Shijin chuan in apor phot la inu chu tiangin alo ho lo za chi nem ni ati anan chuan ai ma se za na thok china a boi thei lutuk ati chuan Shijin chuan tiang nu chuan fapanei po a phu lo nom chen nuwa alo ho chau zel ti na ania ati ru neu anan chuan pate anu chu a thalak ka mu ang che ti in sana ami thalak chu a mu a Shijin chuan chiang vak lo hian en thuak ringot anan chuan pate mana izon chin kha alo ho le to ami ati chuan Shijin chuan o ti in lo chang maya anan chuan ani chuan apa po hi alo ho ve le nge yang ati Shijin chuan ipor to mi ani chuan kalila ti in an ina until e bang chu a hon du thu chu alo soya Shijin chuan
tan nge ati chuan ke ei ngai lawa tianga tui hi anu po eitir ve ka du ati reu shishin chuan ka fa po khaladam seng chuan tiang cha hian angil nei ve thawang ti neu neuin eitur bang chu apek tira an chhuak zuie Caroline po lo harin pon lama chuan a chhuak zuia guard pakhat chuan a lo veng renge heta tang chuan keima in kakal thei ti ma se chupa chuan Miss Darling in ompui reng tur che in min ti ati tlata restroom a hi chuan min zui lut em lawang chu ti ro ati chuan alu san zui mak anan te lo chhuak po kha anan azuna chhuawang chuan restroom lama chuan an phei ve le anan chuan pate kazuna chhuak ti in lu zok na tur a en lai chuan Caroline chuan lo mu fu a rang lutuk chuan na pot lut Shijin le karte anin pek boy lai tak ni hlawin Caroline chuan heta hian ngei lo ti a ati anan chuan mi fel deuh nangma zong turin ka in pui tira anu ilo ho box si lawa ti in alo shil Caroline chuan chadewin lo om ro o songmin iti shil hai lutukang hole vatla naktu ka kalo shwa yang che so pa ilo shwai so inu kani ti shatir me alo bokla ti in anan chuan ole engma ka shil lawang ati a jejin chuan anan chu are ti deuh to wang chuan alo lut ve anan chu lo chhuak thutin kalu swal pate ho tawng anoi min lo ko la alo ho to ani chu ho vat vatang ti in jejin chu akai dor dora zan lama chuan Caroline chu chhuwa tumin Edwin chuan lo phal lo Shijin lo ho chuan Edwin chu chhuwa tirin Caroline chuan tianga min tan tir reng theina hi inei lo alo tikngal pang Shijin chuan na tinge iwe chhuak chak om ve pon lama tu in nge lo huak don che ti in a zot Caroline chu a in ngai to a tunna chuan ti thin rim lo zo kila a tha ang ti neu neuin chu tianga ni lo gel tang ang mai in en kol hi ka du lawani o na min chwa thoven tir ve ro ti in a deal ta ringot Shijin chuan I om da na zira nyang chu a ti du chau Caroline chuan Shijin chu a thlem kwala Shijin chuan zan in chu khatyang mu ta khan ka cheng lau ti ma se on dan chu a thiam ngang mai Shijin po ain sum le thei to lau po na chuan chhuak deuh makin Edwin chuan phone Caroline ta tur chu alo pe Shijin chuan Caroline hi lo en thlareng che u zana po ni se ati chuan Edwin chuan nga tinge chu tiang I soi Miss Darling kawan she thiam lo ve a fel to em hi alo ti chuan Shijin chuan Caroline hi ka she chiang alom thil tum nei lo seng chuan tiang hian a fel kwal don lo ati in bwal zomin Caroline lam chu apana Caroline chu lawin thlak vel vekin wain chu alo in vela Milo zom ve ta che alo ti Shijin chuan ring lo ti sha tak hian tuna enge mi shai ru le do nem ni ti in ama chu a in tir ma support Caroline chuan dam doya pol lo ti shat na na in le ri a Shijin chuan la ring mai lo in na in tir le anwa chuan ring ve thei ta nge in zan hun chu an hmang dun le ta nge zan la ya chuan Caroline chu lo harin Shijin chu alamu hi la Caroline chuan a phone chu la in songmin loin ready to ro le ka kalbo nge ngai to anya ati songmin chuan in mu na mun tur te lo shilin Caroline chu rang dewin a chhuak ngal Shijin amu hi le mo ati kha alo mu hil hau lawa Caroline le songmin te po in mu in anan po alo shwaya songmin chuan beka hian imamo zong le poisa tlema oma khapa khan alo mu le ma chewin kalvat ro u ati cha chu Shijin te po chu an lo thleng ve ngal Caroline te po chuan tlan chiat ngai na chu an sheta lawa anan chu anung lama chuan bi ruk tir watin anan chu anu hnunga chang chuan alo dak kera Shijin in amu chuan mak chu ti in amazia zuk tum po chu apai thangal hei tu nge enge omzia ti in anan chu akum za te azota anan chuan kumli ani thu chuan changin songmin chuan anan hi Caroline ne na kan fa pa ni ati ta ringot Shijin chu a thin rim viawa anan chu la son tura ti in anan chuan ka du lo
anu hi ka veng him don a ti ve tlat Caroline chuan anan fel deuhin omla motora min lo va ngak ro o I fel em kha kalo shwai le wa tang che ti in anan chu a kal chwa tir thei sham Jin chuan naute pa chungchang soifia ro a ti chuan songmin lo tong tu min Caroline chuan songmin ne na kan fa ani lo khatia ka tlan chiat na khan mi pa pakhat nen kanin tonga anan ka shin nuwa engma soi lawin min tlan cha santa ni a ti taringot Jin chuan Caroline chu shwai ngal turin ati a songmin chuan lo danga Edwin chuan silai lo tinin songmin chu azam du bik lawa Mr. Ling a du lo chung chui shwai tur ani hleinem in beila a chak zo zokin Caroline chu an kalpu yang ti in a chawe Caroline chuan chu tianga ti lo tur chuan ti ma se songmin chuan kum nga lai tlan chereng rengin huni mang to a yang hian ka mureng theilo che in nun nom na tur ni chuan engpo ka tingam a ti ve tlat Jin lo zong tak ni in ani chuan a thalom in bet hi kangai na vak lawa ma se kanun na thapin kan ti ange a ti chuan songmin pon lo poma Caroline chuan in a zo ta mi lo ti ma se omzia omlem law Jin chuan sila chula in amu pakhat cha chu athuna songmin chu tinin ama chu a in kap le a amu omlo na vek lo ni hlawin songmin chu atin le a Caroline chuan akap tak tak du don ti sha in songmin ma a chuan lo dinga Jin chuan an hnung lam chu akap taringot Caroline chuan songmin chu engma lawa inun na thap do su atipa bok motor chunga chuan Jin chuan Caroline chu lu tirin anan chu Caroline chuan lo tur chuan a shil mol mola Jin khoi po chu a phal lawe Edwinin akal na tura zo chuan Jin chuan damdo ina paternity test kan ti ang a ti tlat Caroline chuan ka soi to kha anan hi ti in soifia le atum ma se Jin chuan I thil soi engma hi ka oi to lo vin zet chuan lo ti damdo in lam chu an pan ta nge result chu atu zana chaw alo chwa thei don wang chuan Jin chuan Edwin chu anan shwaya inbul nai vela eitur le toys adu anga piang le sak tur chuan ati Edwin chuan akal puya Jin te po an ho zui ngal inan thlen chuan Jin chu a thin rim hle a wain te chu in ngalin Caroline chuan Jin min kal tir to mai ro ti in angen Jin chuan khang kum nga chung khan ka ho tak zet che a min ti cheve ka sin ka zong reng che kha ka in hwa a ma se itel lawin ka om thei si law ke ma hi ka in hongoi ngoi sin eng ang khopin ngeng na ka tor isha em ti in a ril ru chu ana viau ti a sha theya Caroline chuan nga tinge min la du tlat ka soi to kha nangma wang hian ka pa kha thi a nangma wang ni lo se chuan ka pa kha la thi lo tur ani chu wang chuan eng thil swal ma ti to su a ti Jin chuan vin zet chuan ka mangai che chu swal ani ami a ti shok kha le chen kha shom takin no pang itlan chat puya ka fai that boka in chirna pakhat mai nei lo ami a ti Caroline chuan ka in chirna om chun chu min zon mu lo na tura ka pa kha ka lo shwai wa to zok lo kha ani a ti ve fa ka Jin chuan engma soi to su anan hi ka fa pa angin ke en vek to a ika kha chip mak ro ani lo chuan chong thei lowin ka sia mang che anan hian voi khata ka pa tia min ko lo ni vai chuan ka tor ang chia kha itwar ve ang a ti mak Caroline chuan eng thil nge ti tum tia zo tin Jin chuan anan hi I mu thei to lawang a ti Caroline chuan thin rim zetin ka fa pa ni hi alo ti ve boka Jin chuan in rem sia mang chadewa I oma anan I mudu apiangin min mut pu yang ati chuan Caroline chuan a beng sok Jin chu a thin rim zwa sau tunge om he nu hi shwai ro po na om ti rang che u ati ta mak Caroline chuan du lo vya ma se ti thei chu anei law po na chuan a chhuak ta nge a
in noi lama chuan a ngak ta ringot anan chuan shishin bula chuan khonge anu pate alo ti shishin chuan anan apa ti in min kau to ro a ti chuan anan chuan apa chu na thokin a kalbawa alo la ho hlei nem a ti tlat shishin chuan ve khat cha min han ti chin te apa min han ti chin te a ti le anan chuan ka hodu a ti ve tlata Caroline chuan anan chu alo kola chatewa tur te chuan lo shilin ananin hepa bula hian zan in chu karak do na mi ati chuan o ti in anin mangcha a anan chuan ani chuan pate ka in bualanga kamu ang ti in shishin chuan ole ti in phur takin bathroom lama chuan a shwaya tuite her ho sakin akor chu phel sakatum anan chuan keima in ka ti thei lova chuak ro alo ti le rewa shishin chuan engi kan nei ain ang ringa lom aza thak lo ti ma se ka du lo ita ka mu du lawa chu wang chuan ka ta po mu che ka du lo a ti ve tlat shishin po chuan a chwa san ta nge nge shishin chuan anan kutwanin khuma chuan a mutira itet lai po engma ka shelawa I kute po alo lian to hle mai ti in anan chuan ka thang lian to alom alo ti shishin chuan ni I lan to khop mai I chong thei ma sak ber po ka shi man lawa I kal thei ma sak ber po ka mu ve man lawa ati neu newa anan chu alo mu hil man dai a chala chuan fo pin a chwa san ve ta chawa zing lam chu lowin her chwakin shishin chuan anan chu pomin a chwa puya in noi lama Caroline pon lo ngak ve ringin anan chu alo chu pui ngal Edwin chuan lo dangin Mr. Ling chuan anan hi I nai a phal shi lawani alo ti Caroline pon mi pathan na chu a ne lo ti sha in ti ngai na she lo tak chuan a in lama chuan a ho san le taringot shishin khan anan chu thil ei pui turin alo shwai chhuak hi alo ni ei tur te pe ka tum chuan anan chuan ina ka hodu anu ka ngai a ti tlata engma ei chu atum law shishin ti ngai na shelo po chuan ole anu bula chuan kan kaldonia ti in Caroline omna lam chu apan pui vele tange nge a an thlen meu chuan zana lo ni to anan chuan anu ti in anu mu chuan a hlim viawa shishin chuan anan hi reilo te chu karon mu pui che ani hi hop lo nei sangwak do su ti in a shil anan chuan zana po anu bula kamu ang alo ti Caroline chuan anan hi zan in chu rak mai ro se alo ti ve bok Caroline chuan anan chu arum lama infiam tur chuan a ti a shishin nen chuan thil enge mu chu an soi dun chu ti lai chuan songmin chuan kong khar lo kikin Caroline I omem aron ti a phone te chuan kolin shishin chuan Caroline in kong khar a hong tur chu lo dangin a ki sa Caroline chuan du lawin I atami ti in a hawe shishin chuan ti lui zelin Caroline chuan kong khar chu a hong lui khera songmin pon alo en ho ringot zam do bik lawin Caroline thil le ei lawang ti ro I du chi ber kha kalo ken chi a ka chuan lum sakang che ti in alu tlang ngal zat shishin chuan Caroline bula chuan chwa ti ro alo ti Caroline chuan nangma kha chhuak zok ro heta hian lom ini ve law ti isha thiam lawem ni a ti mak shishin chuan Caroline te chu anom na chuan zuin a om ve zela songmin ei tur siam te chu Caroline chuan ei tumin shishin chuan songmin tiang te chu Caroline hian ei du ngai hlei nem alo ti Caroline chuan ein atoi ka tilutuk a ti le boxi shishin chuan ei tur chu la makin anan pone engma la ei lo a ti a anan chu aruma chuan awa pe mak anan la chuan alo la du lo zui ada lui ta thawa let le in Caroline I ei tur chu Edwin kalo ken tir donia ti in songmin chuan Mr. Ling in ti boy do su Caroline ei tur eng ngei na ya kalo sia mangche ati
Caroline in keiman kasiama yang tiya atho ma chuan songmin chuan ati le nga zungzunga chutia in ngai lo to ka anom lai chuan Edwin chu lo lutin paternity test result kha alo kenga Shijin chuan man mo tak enin anan chu afapa alo ninge ya nui lo ma se a hlim ti chu a sha renga songmin chu enin heta hian enge la ti ve renga kanu puile ka fapa te min la ruk sak sham itumami ati kher songmin chuan enge ka ruk sak che ani na chu te chu Caroline in adu athang ve thayalom ka mu ma sak ber chuan alo rai lian to lutukai in entir po angam lawa ke en kol vek zela sin chu wanga tuna po tiang ron omngam hi kani ati ve ngat Shijin chuan khang kum nga chung khan anan le Caroline hi ilo en kol iti namo ti in athik lutuk chu mani khan kalo that lo lo zok lo che ani ati bul ngut songmin chuan tima la poi ka ti hleinem Caroline ten nu fatan chuan engpo ka tima yang ati vele ngat anin hiale ma in anan chu alo kal anu ka inbal du alo ti songmin chuan ole local ro alo tingal vat Shijin chuan songmin chu nem tlun tokin khonge ba chum ti in anan nen chuan anin shwai pheile tange nge anan inu so au pheiro ti in ashila anan chuan meichha te chuami pate inbualna a ti turan nei ve hleinem alo titlat Shijin chuan an pahni che in ka kalsana enge an ti ang o ti in Caroline te chu alo langai to shama anan po chu ain bol zo ve chia songmin le Caroline chu lo ti in Caroline chuan songmin ni china kan nu pachung chang isoi kha ti in songmin chuan Mr. Ling shata ka ti mai mai ani kha lo ti in ngai thu dak tu su ti in adu thu chu ala ze ve tlat Shijin chuan nangkha hodoro anan bula karak don ania aron ti Caroline chuan to thu in mo lo ti vatin Shijin chuan ka fapa in adu tatalom ti in alu san le mak Caroline pon songmin chu atlai to e mai ti in anin hotir vele tamai anan ruma chuan Shijin po lo omin Caroline chu alo luta Shijin chuan pa ngai takin minin hmelsha tir don lawami alo ti anan chuan anu school mi ten pai nei lo min ti china pa ka nei ve reng an soi dik lo ti ro alo ti ve bok Caroline pon thlan tur dang nei lawin anan hei hi ipa ni hi ati ve ta sham Shijin chuan anan chu kwa in apa min han ti chin te a han ti anan pon bandeu chap hian alo ti ve a Caroline chuan an pa fa chuan a kalsan mutur chuan a room lama chuan a pheya Shijin chuan anan chu pom mu in alam hil cha lawa anan khongei nu room cha bia om ati a anan chuan ingatan ngei ti alo ti ve Shijin chuan inu khan pointe alo tlo thali anga alam lo pha ka hlawalom kawangai ve na nge ati chuan anan po muthupa deuh chuan chabi omna chu alo shil vele mai bok Shijin chu Caroline omna lama chuan phein Caroline chu alo mu hil der tlata Shijin in case tum chuan engthil nge ti tum ti in a thau chuak Caroline chuan ti tak zat hian Shijin chu thla to mai tur chuan adil na po chatakin ka thokanga min the ngil to mai ro anan chu chatakin ka chom thei em ang ati a Shijin ve thung chuan an pahni chuan in horeng lawin chadewin omdun to chu alo du Caroline chuan adu lo thunga Shijin chuan lawin ngai to ro anan hi heta ni lo a omna tur hmuna nge ka shwai hole to don I thu ni ro se ati mak Zinglam lawin herin Shijin chuan anan chu apom chuak le nok noka Caroline chuan a hopui tak tak to do ne moti in alo chu ve ngal anan chu Edwin chuan la in Shijin chuan Caroline chu alo danga anin dan na lama Caroline chuan Shijin chu chem chuan a kut a hliam sak pala min thai tum mayam ni
court ta ka kalpui don ania min zui don nge don lo min zui don chuan court kal kher angai lawang chu ati kwal vele Caroline po chu shwai ngei chu atuma Caroline chuan khongi anan kha akal don ti in azot shijin chuan I hlau thong lu tu ka ni kha school a ka kaltir don alom ati chuan Caroline chu a hlau thok thlon mai mai ni ti chu a in sha a rang tok chuan shijin chu anor chhuak nok nok Edwin Khan Caroline chu mule in hei hi Mr. Ling Bill le adang te ania lo en chiang la korta kanin mule do nia doctor chuan ana seviau ni in a soi boka alo ti Caroline chu athin rim viawa Edwin chu anor chhuak le vat chutia Caroline a hove du si lo chu shijin chu beidong du mai lawin Caroline kal du hun chu akak char chara ti lui na pon an kholama chuan shwai ho ngei chu atum bur ani ber Edwin chuan Mr. Ling ni ni lai ani to a Caroline chu a local ve du don lawanyang baka in ti lui hi chu a chhalawa sin alo ti shijin chuan en rum viawa anan khan songmin kha misai dam le fel lu tukatia avin ve ngai lawa ti boka tiang chi kha adu chi ani ring ve em lo ti da yin Edwin in chan ma chuan Caroline chu alo chhuaka byak po belo chuan lu le mak chu atum shijin chu lo khu derin engtin nge iril ru chui siam felem korta te chuan kanin humai do nem ni alo ti Caroline chuan Mr. Ling ngati nge damdoya khan do ti soya ti in thin rim deuh chuan alu san le mak shijin chuan zan tlai deuh to thleng chuan a ngak tlata Caroline chuan tu veratang chuan alo en ve dek dek chin boka anan chuan anu ngati nge apa lo ra ve don lo apa in school atang ngati nge min lo shwai lo ti in lo sot shijin chu angai to viawa Caroline chuan thu haute te soin an in an ron hong deuh chuan a sha a anan chu a room a pheiwa tam mutur chuan a ti Caroline in en chian atum chu tu emo hian chem te alo tinin a kut te chu alo phwar ngal anan pon lo mu manin awatum chu beng cheng lo tur chuan a ti boka Caroline chuan tu ngei ni engei du tuin nge lo tir che ti in azot chu pa chuan chang masalo chuan a ti dan vel chu video chuan a cover te te a Caroline chuan min thatlai zong zong po cover veki tumamo tiang ma min hotu chu Mr. Ling awanga ni nge yang mo ti in miswal chu byak boy chu atuma miswal chuan min be boy du su chu tiang a chu ka ni bik lawania ni ni lai ka lo en khato chewa Mr. Ling om lo hun ka chang char char to so ka sin ti in alo chang Caroline chuan ni chin lok han kanin bia a rin hlel om ang deuin a hre sa a alo kal le moi thaya ni ti in ti hlau chu ala tum ve char chara miswal pon hlau ve le deuin in mu to anga angai chuan angai a thavia wang alo ti alo kal to lo to pang ti in lai te chu a off ngal veka shijin le Edwin te chuan a thlanga tang chuan an lo en renga Edwin chuan Mr. Ling an mu to ni khi kal to mayang alo ti ve chena shijin ro chuan ananin min ngut tui masalawin amu ngai lo a ti ve tlat sana chu ena anan mut hun ala ni lo chung po a light and off vek te chu makati in thil dik lo om chuan a sha a in chung lama chuan an chho ngal wat miswal khan Caroline te chu kut te lo thlakin anan chuan lo dang ve bok ma se om zia chu a om lem law miswalin Caroline a vi don cha chuan shijin te lo thleng manin a kut chu silai chuan lo kap chhuai miswal pon a chem te ken chu a thlawa a tlungal nok anan chuan chap chung hian apa he pa hian anu kut a thla kanya alo ti pura shijin in sum thailo chuan miswal chu tha ngala tum a kuta te chuan ra sakin tunge lo tir che tiang ma ke ma wanga Caroline te hotur chu kakazen kate bak ani thailo ani ti in a zota chutia anin soi saklai chuan Caroline chuan anan mitte lo hup tura ati wang chuan shijin po ain sum vele ri
Edwin chu lo chun som tura ti in Caroline chu apom no la anan chu zui tura ti in an chuak ta mak Sijin te omna lama chuan Caroline te po an thleng phei to a Caroline in a zofia chuan Kate Khan fa ka nei ti a shat khan om ngai na a shela wanga tianga alo che chan hi ani nge yang ti ya soidun zelin Sijin chuan Caroline min zui ho to mai ro u ti chuan in hi mang ti in a soi som zel mal chuan Caroline pon Sijin bula hi chuan anan pon nuama ti a baka kan him zok don ani hi ti neu neuin ole kanin pekanga kan zui ho ang che ati ve thei ta sham Sijin po chu lomin mak po chu ati viawa atuk lam lo thlengin Caroline te po an lo in pek mol mola chuan tum lai tak chuan songmin khalo kalin eitur te chu alo ken Caroline te an chuak don Sijin an zui don ti ron sheve chawin a chan te chu azota Caroline chuan chance pe ve sham tur chuan na ti an nu fa chuan thatakin en ko lang ati boka ma se Caroline chuan alo nyal tla sia wang chuan ti thei nei lawin eitur chu a pe a kal ko ngai ei don nia ati ta ringot Sijin chuan Caroline bungrua te chu la in ti thei ze chuan songmin chu sukherin a kal san ve a Anjo Sijin te omna khwa tak chu thlengin anan chuan a room toys ve lo om sa vek a mu chuan nuam chu ati ngal viawa Caroline po Sijin chuan room a om ha dam tur ti in Caroline in a room lama pan don chuan Sijin chuan an pani room omna lam ani lo ti a sha ta wangin I omna turi hai deuh to ami a lo ti Caroline ro chuan keima room pa ngai kha ala om vek ani ti ro nang ne na mudun vel kha ka pe reng reng lo min ti lui mia swang che ani lo chuan kakal bawle ang ati maka a phei san Sijin pon engma chu soi boy du tabik lawin a en liam top Caroline kalnu chuan Sijin chu apu in lo bia in naktu ka Caroline le a fa pa chu lo shwai tur chuan na ti a kol chu an da zom ngal atuk lam lo thlengin Sijin chuan anan chu apu in lama chuan na kalpui ta nge ya inan thlen chuan Sijin chuan anan hei hi ipu ni hi ti in a in mel shatir anan chuan na chibaya Mr. Ling ero chuan anom pui ben chu anan hi room danga lo va shwai turin le ei tur le toy step tur chuan lo ti a ben po chuan anan chu akal pui chu vele Mr. Ling chuan Sijin chu tiang chuan a vota vak vaka engten nge tiang hian hi che thei zo ka eng anga nge I lo in ngai ati twar Sijin chuan eng thil chia nge ka lo ti a tiang em ma ka chunga I thin rim a lo ti ve bok Mr. Ling chuan I shelo der ve lamo Kate kha kha tianga siam tu kha nangma inilom ni engtin nge tiang khya ni unau pa iti thei ti twarin Sijin chuan kan pui le ka fa te tha tu malom kha zan khan tlem te chia pon tla yila an ruang ka mu jok don ti na asin enge ta chuan ti swal ka nei alo ti ve maka Mr. Ling chuan Caroline po kha kumsom lai kan lo en kol ve a tiang hian a thlem du chele amut pui du hial che kaloring ngai law in pani in kar hi kapom reng leinem mi neng tin nge min nga yang kan chung kwa kan mal phau vek do na sin tile twarin Sijin chu a vole popa anan khan lo mu in apu apa hi voto su alo ti ve Sijin chuan anan ka thalom ti in Mr. Ling chuan tuna chuan chantu te ilo nei to velania hei ti in a thin chu arim tu tulamoti mai turani Sijin chuan min va to thawalom tikhan Caroline nin kanin kar chu ipom theya ka nga yang ati mak anan chu a chwa pui ngal Caroline po lo chuak ve in anan chuan lo kola anu lo horo apa hi athidonin ka sia atin na samaye Caroline chuan anan in beng dai ro enge thil thleng lo ti in anan chuan anu apu in apa hi avona salutuka lo ho vadro
ani lo chuan a thi mai don ania a lo ti le chul to Caroline po chu a ho ve ta nge a anan chuan Shijin chu damdoi te lo noi sak mekin anu kha noi ro apa hi a thi ange o ti in a lo shile Caroline chuan anan hei noi thato viawalom ka chuang lu tuk che ania a lo ti ma se anan chuan anu noi ro apa hi zan in chu en kol mai ro ani lo chuan zan la ya min thi san da yange a lo ti le Caroline chuan ole ka poi pui don alom nang chu lo mu to ro le a ti a Shijin chu a lo lom vur viaw anana kalta mo tia chuan Caroline chuan voin sat nge a lo noi man a ti Shijin chuan voi som chuang ani to ang a thiep du khop mai a lo ti a Caroline chuan a to ke ti ya kal sna tum chuan Shijin chuan zan in chu heta riak vela min en ko la ngai lom a lo ti Caroline chuan hetiang hliam na tuk ani lo hi a lo ti a Shijin vo in khan college ka kala ma se ge ta lut lawin ka ding renga ti in Shijin chuan ngati nge le khazir zom le idu dewami a lo ti vat Caroline chuan keima a din chwa ve ka du ani ka tluk chiat pon keima thawin ka ding chuak le anga ma nia thil ka du apyang ti ve ka du to ani ama kha chuan ka kor hak tur ka ei tur engkim ka thil ti shim kha nangma thlan vek ani china tuna chuan keima a ka du ang te ti ve to ka du ti in asoya Shijin chuan kha le chen ka tel lawin I om to a I du ang I lo ti to lawami a ti Caroline chuan thlamwangin ka om ngai hleinem tlan che reng in hun ka manga ka du ang engma ka ti theilaw chuwang chuan min kal tir to mai ro Shijin pom thiam to mai ro a ti a Shijin chuan engma soi lawin a bo khup san mak Caroline po chu a chuak ta ringot atuk lo thlengin Shijin te chuak chu pa fale kha chai an chai dun hi a mu a Edwin chu ding shi tur ati in a en deuh wangwanga anuwa chuan ruimel zet hian Shijin chu Caroline bula chuan a lo shwaya Caroline chuan a rui viawami a lo ti Edwin chuan o engemaw polna kha a in pala ti in a shil Caroline chuan chutiang ani te chuan damdo in lama kalpui ta che a lo ti a Edwin chuan Mr. Ling hian lemchana thiam lo hle mai ti neuin ti khan lawin pui ton mai ra u a ma pon a pui che kha ti in Edwin chuan a kal san wangwanga Caroline chuan engtin nge thil pol le pol lo te chu isha shan to lo thei jok le I film khur tok lo lutuk ti ina ang Shijin chuan inem nuam lutuk ka du che te chu a lo ti Caroline chuan a moi hup sakin Shijin chuan a kut chu a lo se saka anuwa chuan room lama anin kwa phei ta nge thil te soidun zelin Shijin chuan Caroline idu ti toro idu chuan sang tak thleng thlok la itla le ni po in nangma in iding chuak le don ya ma se ka kal san thei lo che ani a ti supa Caroline chu photo min Caroline chuan a lo du lo zela Shijin chuan khatia nga phalsak tur che khan ka in ngai to na sali to ka sin lo man te chu ka phu ve lawami a ti Caroline chuan I rui lo ti ka shia Mr. Ling lim chan I thiam lo lutuk a lo ti a nu dewa phei chuan Caroline chuan a room lam apan san ta dai Caroline chuan room a chuan diary ni om tak hi a lo en renga hun kal to sha chuakin apa in mana chang kan zong na sali tuk chelom ma se chin sha lo khan I bo to pa lo ti in anu shon sha ku he po chuan ni kan zong rei li tuk che police station mun tina kan kal kwala lom keipo a lo ti ve bok Caroline chuan ani mo ka pa duwang rengin min lo ti bo lo mo ti in a nuk te chu a ul viawa hun kal zelin apa thi dan te chu a mit kha a chuan a lang zut Caroline chu a chap ta zoi zoya atuk lo thlengin Shijin chuan Caroline chu pangpar le letter a pek tur chu a lo bai puya lekha a chuan thil chu a ziak mol
anan chuan lo mu in apa kha apu ta turami ati chuan anu ta tur zo ka ni thu chuan lo chang ka mu vek ania ithil zia kha ti in a zia thiam lo thu te chu alo shile jin chuan engma soilem lawin pangpara chuan letter chu ada a anan chuan letter pakhat chu la in jin kalbo hlan chuan pangpara letter nen chuan a thlak dai Caroline po lo chuakin jin chuan pangpar chu alo pe a Caroline chuan kala lo thayem ti ma se jin chuan a pelui ta tho Caroline po na letter chu chiarin hei hi iziamo ati hu jin chuan in ti thei deuh hian o keima zia nge ani kha ti in lo chang Caroline chu anui te ta jin chuan en ngalin a thil zia te chu alo in thlak vek ti chu a mu a anan ani ti chu a shengal anan chu alo nui te boka Caroline chu nui verin a chuak ta dai Caroline chua cha chuan ama a motor pakhat hi alo dinga Kate ni in lo lu dro alo ti Caroline adin renga wang chuan jinin alo chandon anga che ingai ni chuan iti swalang alo chanman don lo che chuan tin che katum lo bok ati ta ka chuan Caroline po chu alut ve ta ringot Kate chuan Caroline chu a in lama chuan shwayin Caroline chuan a mudu chan te chu azot nga la Kate chuan kalom khop mai I pasal wangin tiang hian ka ke te hi a ompha a ti in Kate chu abai uya jin khan alo ti tla sak ni ngai turani kum nga chuang itlan bo chung pon a ron zong mu tho chu ani hi ti ro ti in Caroline chuan heta min shwai chan tak hi enge alo ti Kate chuan ipa kha jin wanga thi ani a nang hian ka huat ang hian I hove ang ti ro nga tinge kan pani hian kan chan dun mai lawang meidi la chuan kan hnuk lu thei mang kan chan dun chuan I hove tak zatem ati a Caroline chuan thopui rem ti anga kalan lo chuan enge ti zel tur ka she si lawa alam chang angin ka omphot mayang ti newin o tuna te hian thi se ka du ani alo ti chu vele ke chuan bom pe in hei haro ati a Caroline chuan enin kor hi alo ni khonge kan kal don ati a ke chuan haphot la chuan mun pakhata kan kal do nanga I du lo chuan hak lui tir tur che ka nga ania ti in a vau zuya Caroline pon than tur nei lo chuan a havele taringot mun pakhata AI chungchang an soi ho nani om taka hian ke chuan akal puya jin po alo om ve bok host chuan AI chungchang chu soi zelin anwa chuan video pakhat hi alo in play da ya jin nu le pa te ni in jin tet lai alo ni apa nen le khan en malmal lai tak chuan an hnunga chang chuan anu in apa chu alo vit sok soka apa chuan jin chu tlan che tur ti in anu chuan apa chu avit non molmol anuwa anu po chu ama le ama ain thatlai video hi alo ni jin po chu ngai to na boy ngal vekin mi pui ho po chuan thla te la in an phun ngal murmura Caroline chuan jin chu boy pui tu min ke chuan chem te alo pe ke tin akor hak tir po kha jin nu in apa atha do na a hak ang cha chu alo ni a ke chuan vavit ve ro le tikha chuan jin po a vek thei to ang ti in a shil zui nga la me che pakhat chuan Mr Ling nu le pa te chu accident hi an lo ni lo ani mo ti in lo soi pung ngal ke tin ti tura ati tho alo ni a Caroline chuan chem te atinin chu nu chu ngoi mak tur chuan ati akor te chu pothlerin jin lam chu apan ngal min en ro jin tunge ka ni ti in jin chuan khur dar hian Caroline alo ti Caroline chuan thil dang chu thei hil vek la keima cha min ngai to ro ati a Edwin chuan video te chu off a midang po chu chuak tur chuan in alo out tor ra Caroline chuan Edwin midang hi chwa tir vek ro chuan invite khan boy na lian tak in nei du lo chuan engma hi ti dar su ang cheu ti in a vau zui boka he thil hi ke ti vek ani ati tel bok ke chu thin rim zetin abai chuak au awa
sin chu in thlakin Shijin chu akut phar sakani a Caroline chuan alo pan phei hun kal to te she chhuakin Shijin chu khatia anu le pa te an thi nu khan akut chu tunang cha khan phar sakani a apu chuan khang thil kha I the ngil ma chu I chhuak lawang tu man kan chuang ko chung chang hi an she tur ani lo alo ti mal phau chu a hlo ber lo ni a Shijin chuan apu te in ompa chuan Caroline kalna tur nei lo chu alo shwai tel ve hi alo ni Shijin chuan ka thi emaw thi lo emaw tu man min ngai to ve tak tak lo ani hi ati mek lai in Caroline chuan tuilo kengin alo peluya Shijin chuan chhuak turin tima se Caroline chuan ka kalsan don lo che ti hian ibula ka omve don ti in alo shil amal chunga chuan alo mu a tun hun lo thlengin Caroline chu Shijin chuan chhuak turin alo ti le Caroline chuan in beng dai tur chuan ti in Shijin chuan kai thil ti vekani hi ti in phuba lak chu atum ru viaw Caroline chuan tuna chuan in beng dai la a le pe ka thlen chuan I that mak to don ya ti in a in beng dai thei ta shama chumi zan chuan Caroline chuan Shijin chu amuthil ma khuma chuan amut poi ta ringota amu hil ta mo tia chuan chhuakin anan toys te chu akhung fela Mr. Ling chu ron kal hlolin miron zoi lok ro alo ti Caroline chuan isoi duang ang chu ta hian soi ro ti ma se Mr. Ling chuan Shijin muthil la ya thil swal lo ti tur em chuan ka din mun hniam lawania ti in Caroline chu zoi tur chuan a ti le a Mr. Ling chuan Caroline chu a ina chuan shwain kumsom chuang an enkol to a anuwa tianga an chhung kwa ti ming chatura Shijin a thlem tu te chu adem viau thu te soin a an khum de uvaka Caroline chu zam do bik chuang lawin keima ni lawin I mu ang hian ama zokin akal san thei lo wanga tang zok ani thu te chu asoya Mr. Ling chuan ama wanga Shijin te unaw po in halan ni thu te soin Shijin chuan adu tak tak che I ringa mo do tak tak che se chuan nupuya tan anei tu ang che chu ma se tun thleng son som po ala som lo che ania he dar thlang hi pon lama chang engma a mu thei lawa ma se chongero ashat vek thei eng ang takin nge Shijin hian adu che a nupuya tan adu tak tak reng che em nge ni a I moina che adu ilo endonia tuna hian Shijin chuan I omlo ti a sheto nge yanga alo thleng che bang lo en ring ro a ti anu dewa chuan ro te surin Shijin pon apu in chu alo thleng ve cha Caroline khonge aron te ngala apu chuan akhong bau thu te an pan in karte chu remati pui lo jale an chung ko za na mai bak an thlen don lo thu te chu soin Shijin chu a haule shep Caroline chu ada bowang wang to tur thu te chu a shila midang nei moi tur le Caroline chu akal san thei lawani po in mei anga abula omtir ve moi tur chuan ati chutianga ati chuan Caroline chu ati nat lo tur thu chu a shila Shijin chuan chutianga ati lo tur thu chu chiang taka shilin apurin lo ang takin Caroline chu anei du thu te asoya apu chuan Caroline du lo chung inei chuan inu in ipa thang khan a that ve che I hlau lo em ni ti in zot Shijin chuan apoi lo min that ro se adu ani phot chuan apoi lo ma se ka kalsan ve thei lo ani ati tlat an pu tu chuan anin hauna sa hle a apu chuan kahma a hian thing thila chuan Caroline chu katina lawang ti le in Shijin po Caroline tan chuan engma ti she nei lo ti taka a thing thile mai apu chuan arin lo ang taka Shijin a che chu makati in a thin rim hle a Caroline po chuan in chunga tang chuan alo ngai thlave renga chuti tak chuan Shijin chuan alo du tak tak ti a shat pha ta hlawa apu chuan ben Caroline kha dawa wangche ti in Shijin chuan silai chu alo phor ngal Edwin le ben te chuan an pu te ve ve chu in sum tur chuan an lo ti a Mr. Ling chuan kha mei che pakhat wang khan ipu hi min thatanga mo ti in azot Shijin chuan nilove ti in ama chu ain tin le
Caroline i da bau chuan keima ka in that ve ang ti in avole ta cher chera apu chuan tingai na tak po chu a she to lawe Shijin in ka don cha chuan Edwin chuan lo pot sonin Shijin chu abana en ka pha ta zoka apu po a beidong hle ben Caroline chu wa chwa mai ro ati ta shama ben kal bola chuan Shijin chuan apu beng bula chuan ka che dan chu makiti em putar mai ini to hi helai dar thalang hi a chunga chang pon lam ri le nu ma po a mu thei vek ti ka shalom a ti sar sar a po chuan nang hi i lo ti lui vek ani mo ti in a zot Shijin chuan tuna chuan khoya ma ikal son to lawang he ina hian hadam takin lo om mai to ro kanuna hian i lo in ro to tur ani lo ati a apu chuan i mi tang mo ka ni to do na ti in ti thei dang phei chu anei law atupa ani ve ta wang chuan a thi em chu a phal bok si law engma chu a soi boy du talawa Shijin chuan Edwin chu apu in chung lama shwai lu tur le ama veng tu tur da tur chuan ati a Edwin pon a shwai lut ngal Caroline po kong khar chu hon sak ni in Shijin chu alo pan ngala nga tinge tiang wang mai maya nangma in ti na ti tum ti in alo kwa vong vong Shijin chuan ka in chhir nga le kalau thia ni chuan tiang hian ka kwa vong vong thei lo che anga mu po ka mu thei om si lo che a alo ti Caroline te po in lama chuan ho in Shijin chu in thla ka in bal tur chuan ati a Shijin chuan kabana na thi engtin nge keima in ka in phel theyang ati ve tlat Caroline po chuan tuite siam sakin bata pa chuan a chuti ra a korte chu ala phel sak du mai lawe Shijin chuan ka korte phelanga ya baka doctor in ka ban na lai hi ti hu su ati boxi a engtin nge keima in ka in bwalang alo ti le Caroline chuan Edwin bal tur che in kan kawangi ati deuh tlata Shijin chuan mipa in chu tia ka taksa an khoi kwal vel chu ni thein i she reng reng ami ati le ta ka chuan Caroline pon a korte chu phelin a ke korte po chu mong chang chuan a phel saka tuite chuan the in anin holo to viaw Shijin chuan Caroline chu potlave in min on laklo anya engten ngen yang kaban hi ana a zana mu thei lo ta ila ati sup Caroline chuan doctorin na chok na a cho che kha anat vek chuan pani ei mai ro alo ti Shijin chuan damdoi eina sat lu tuk te chu ril ro ati boy thei ti shelawa mi ti in anin lem kwal vela du tho taka info pin hun nuam tak chu an hmang dun zui ta bok atuk lama chuan Caroline chuak chu Shijin te chuan motora an hngak reng Edwin chuan Mr. Ling Caroline chu arai to hle mai ti ro lo ti in Shijin ro chuan Caroline hian min du ve tak tak to in isha em alo ti dai Edwin chuan ka shelo le ma se ibula om du to talalom alo ti Shijin chuan chu tiang chau ka du law ka hmangai le ka duang hian min du let ve se ka du ani alo ti Caroline lo holam chu a unaw passion Chris chuan lo mu in unaw nu i rewang wanga i lo lang le a kapa kha Shijin wangin a thi ti shereng chungin abula te ila omboka nang hian chung kwa kan ni ti chu ila the hil em lawang chu ti ro ti in poisa chu alo dil Caroline chuan kapa ina khan in la om reng ti ro kapa sum million som lai in lak to kha atok to lawami lo ti in Chris chuan khatiang lek te chu atlem lutuk baka Shijin hian nun na alomin bat poisa arol turin ka ti zok mai mai ni hi ati le Caroline chuan inu ka pek le chau to kha nangin nen hian in byak na chan tur kan nei to lo alo ti mak Christine rim chuan engtin moi soya ti in ben chu atuma Edwin chuan lo dang manin Mr. Ling engtin nge ka ti don alo ti Shijin chuan adam chunga ku do to turin sia mangche alo ti Caroline nen chuan an kal san zuya motora chuan Edwin chu an lo ngak Shijin chuan kalpo kal thei to lo turin ka da bo do na mi ti in alo zota Caroline chuan angai lo kapa ina khan an la om renga kha in kha kalak le tanga ya ni ma se kaima in engkim ti vek ka du ani ati a Shijin pon soi boy sak du lawin
ole engtin pon ti don la poisa emaw ang ti in a card chu a pe a Caroline pon pom sakin kalome a ti sap Edwin pon Chris khoi chu du tokin alo phei ve boka in lama chuan Caroline chuan lemte ziakin alo designa jin lo phei chu mu in ta tu tan khoi zok hi nge mo yang alo ti jin chuan tu tan nge ti in lo zot Caroline chuan ring chin la a ti chuan a moi ti zok chu a thlang ve mo ya Caroline o ma ta tu po chu ama design mi ti in a zota ana ati le ti lo te po chu a zot tel bok Caroline chuan ana em lo ti in holo tak chuan anin fiam zu ya jin ban chu Caroline chuan a beng pa zeu jin chuan na ti in aladam lawanya o kate anga omtir ve min tum mi ti in alo zot Caroline chuan boy pui pa chuan kate kha nangma ti tak tak muni a ati jin chuan o anan ne na tha cheu atuma kein ake kalak sakani kha ati Caroline chuan nui pa hian ma se ake dinglam chau ilalania o tuna chuan ke pakhat ala nei alom ti in jin chuan anilaw mi pa chuan ke pathum kan nei alom ti in alo fiama Caroline chu nui vak vakin an hlim dun viau atuk lama chuan jin te chu motora chuangin Edwin chuan ente Mr. Ling exchange lardeu lana kha mania a accident a liam nein tuna award semna khan best actress thlana ni a chuta akalna chuan ahnunga ta tu nal deuh alo nei thuta mi zongin an soi loi alom makati tak chu lana hian athil po sa hian Caroline atek telve a ati jin chuan enin Caroline design moi ati sok a thlan ngei kha alo ni a Edwin chu moi ti ti in zo dai Edwin chuan shathiam lo viawin a cheshan lo alo ti ve mai jin chuan in ti thei deuh hian kanupui design ani hi a ti vela atuk lama chuan Chris le anu chuan an lo pana anu chuan ron ben chu atum ngal ringot Caroline chu lo indangin anu chuan engwangin nge do ti soya engtika nge poisa chu min lo pek reng a ron ti twar ra Caroline chuan ishe to lo mia ka pek ngei che kha ti in lo soi ve tlat Chris chuan kanu ifa pa kani hi games khelnan ka mang to lawang ma se ka games khelna le ba pek nge ka ngaya nia min man tir mai ro alo ti ve chen anu la chuan Caroline hiamin pe reng lo a ti ve tlat box si Caroline chuan proof na ka nei alom ti in voice record chu a play ya anu poisa a pek ngei thu chu ti chian na na mang anu chuan keima kanilo chong hi ala ti char Caroline chuan ni in ni lawalom ma se AI alo om to hlawa approve nan ka siam choptir mai ni hi ati neu Chris chuan kanu chu in ti ve siamu tianga ai te chuan kha putar kha kan lo la dam tir ve mai lawani ati pal ta hlau mai anu chuan beng chhuain ngoi mak tur chuan ati a Caroline chuan thin rim chatin engtin moi soi alo ti ve vat bok anu chuan Chris chu ina kanin bek angai ti in apo chhuak dora Caroline chuan ring hlel viawin tu emo chu akol ngal Chris chuan engzat chiang nge abat ti in Chris batzat chu anlo soya atlem lutuk batbel tir zel ro atam paule alu thukanga a chatinga ni mai ti in a thin rim lutuk chu a khur dar zanlam chu lo thlengin Caroline chu samhu nyang hian khuma chuan alo chu a jin local chu anan amu to le to lo chu alo zot jin chuan amu to thu chuan changin ngatinge samhu a ilo la oma ati asam chu jayar chuan a chem ro sak ngal Caroline chu lunga ti sha takhian a thungui viawa in a min lak lu tir khan kumnga kani a khati lai po khan tyang hian ka sammin chem ro sak thin ti ro a ti le sap jin chuan ngatinge thil thlenga omami a ti Caroline chuan alu chu a thing wata
engmah chu a sawi du lo hrihin chuan min hrit lo lang chuan nangmah in I chingfel thei angem a ti le Caroline chuan chang lem lawin ling hrihin min kwa ro a ti le sap ringot hrihin pon zot boi du lawin amala chuan a poma a kwa ve ta hle hle atuk lo thlengin hrihin chuan thil thleng vel chu alo chui ti ra Edwin chu lo lutin nimin khan Caroline nuhrawn le u nau pahran te kha an lo kala chuan apa thi chan kha thil fel hlel alo boka kum nga liam ta khan Kate khan Miss Shaute a bipop china thil thleng she tu po an oma ma se a she tu per chu a thi to a ti in hrihin chu a sangal phat Kate chu da that ngal chu atum Edwin chuan Mr. Ling tuna chuan engma la tiri su thil akal boyange proof na engma kan la nei lo hi alo ti dan tum deu ma se Kate chu miswal takani wangin hrihin chuan proof na engma kamamo lo a ti a hote shwayin Kate omna lam chu an pan ngal Edwin chuan thil thleng dik lo a oma hlo wang chuan Caroline chu bia in Mr. Ling hi dangro a ti chula hrihin te ne Kate in kotan thlen ral chuan Caroline po alo thleng ve ngal Ling hrihin eng thil nge ti tuma alo ti ngala hrihin chuan tuna hian thil ka chingfel don ani nangman thile ti swale chuan da thammak ro iti kha ipa thi dana khan ke thi ain rol ve in kan sia a kum nga kal ta khan Miss Shaunen anin be pop china ni proof na ka nei lawa min ring lo po ani mai thei ti in asoi zo ma chuan Caroline chuan karing che ke chu nangma hian chingfel la ke pon ka chinfel tur te ka boi puyang alo ti ve dai hrihin chu anui soka Kate in lam chu apan ngal Edwin chuan Miss Caroline nga tinge Mr. Ling kha idan lo alo ti Caroline chuan inga tinge kadanang Kate chuan athil ti swalman shem na mu aphualom alo ti mak Edwin chuan in seilan du na in cheng dun boka Mr. Ling ang mai na lom I chong le ma se amak lem lawe ti in Kate omna lam chu apan ve boka Kate chuan thil te lo inin hrihin te lo kal chu enga tan ma alo ngai lo ti shat tak hian alo nui khuma hrihin chu heta engei lo ti ve don alo ti hrihin chuan pe hel lowin kum nga liam ta khan Miss Shaunen inin be thina Caroline pa thi na akhan in rol ti ka siania in thil ti she tu ber chu thi to ma se ka she chiang ani a ti a Kate chuan approve na inayami alo ti hrihin chuan nang ang mi swal tuk thil ti swal fia na tur nei kher ka ngai hlei nem ti in a hote chu Kate man be ti ra a soi sa ta shep a thi sen chu hrihin kora te chuan a kai nuala Kate chuan vin tuar in engtin nge teng hian min ti ngam zok a ti tuar hrihin chuan a thil in tura chuan damdoi phul chewin a meisel chan lai te chu de hlum nan a hmang le te a lekha poimo chu la chhuakin nakina ilo chher donia I omna tur hi ti felvek ani to a chuan kha kanu le pa te I thana video kha kapu khan a pe che ti ro ma se tu na chuan kapu pon alo chan thei to lawang che ama po ain chan thei to lo zo ka ni a ti kum sak Edwin chu Kate damdoi pol na in tir tur chuan a ti a Kate chuan ti su ti in an sia te chu a lo chama hrihin chuan han soi te I du soi ro mi pa nga ini chung hi a rei to don si lawa rei lo te chung in I du han soi te alo ti khum le damdoi a tel cheu kha at na ningei turina lang Edwin chuan a in tir tangi nge a hrihin chuan Edwin pona da ula media te kaubok ula amwal phau the angberin omro se a at nuwa po tu ma boy pui thei lawin da ang che u a ti a chwa san zui hrihin chuak chu Caroline khan lo la ngak ringin I ti theim alo ti a hrihin chuan ti in fo chu atume Caroline chuan a ngonga thi sen kai chu tu thi sen nge ti in lo zot hrihin chuan chutiang min ka chak lo hleinem thil thata ka ti a lo mandon te chu ka phu ve lawami alo ti
Caroline chuan a kiss zewa Shijin chuan reilo chu tiviawin khali khamo alo te le Caroline chuan I thil ti in loman anei angzel hian ka loman po hian pek na chan tur nei ve ngai a lom ati a Shijin chuan ani le I loman tak tak chu eng ka ti in nge ka hlo chhuat theyang alo ti le Caroline chuan tu nei thil ti hi chuan a hlo chhuak thei nge yang chu ati a atu ka chuan Shijin te chuan dokan kilin anan chuan anu thil design chu Shijin alo mu a apa anu hian lemazak thiam ti ro alo ti Shijin chuan inu hian erong bol po athiam mem ti in anan chuan thiam lutuk chef tam tak ai pon athiam dai zok anu ei siam hi atui ber alo ti Shijin chuan ama kha chuan artui kan po athiam lo thin kha ania ati supa Caroline chu athil siam te kengin a ei thei to e alo ti pheya dokan chu alo kil zom ve bok Shijin chuan alem ziak chu hei engami tur nge ti in a zot Caroline chuan anan ka thili lo khoi le to ni mo anu tan hian apoi mu ania lo khoi to su ka ti kha ti in a hau lana in until ti thar tura design ve turin min ti a ka ti ve chin ani hi ti in a design chan te chu a shela anan chuan ei tur te chu la in apa po chu a sem ve zela Caroline chuan vegetable lam ei tam tur ti in Shijin chuan anan khonge sa vel ngatinge sa min swa ve lo alo ti anan chuan kanin rul cha ti khan alo ti Shijin chuan enge omzia ti in alo zot anan chuan nizan khan kamu hil dira anu loman idil te kha ka sheveka lom alo ti reu Caroline le Shijin te chu an lai dun le a thil dang chu soidun ngal vatin Caroline chuan a chhuana tur te chu a soida ya tu emo hian lo kol zomin Miss Shaw le Chris chunga adu dan taka anti to thu te chu an lo shila Caroline chuan chu e khama Chris te ina akal tur thu a soi chuan Shijin chuan a office kal na lam tur thawani wangin ka thla ko yang che alo ti Shijin chuan Caroline chu thla in nangma in iti theyang mo alo ti Caroline chuan o Chris omlo laiania ka ti theyang ti in Shijin chuan Chris omlo laiania Miss Shaw chau chu iti theyang tan kalau nga kang che ati a Caroline chu ama chuan na lut Edwin chuan kavalu pui do na mi alo ti ma se Shijin chuan a phal lawa ama in ati anga yalom ma se ilo en thareng chin do nya boina atole to lo shala ma se ama in iti tir phol zelang ati Caroline chuan kong khar chu kek dat datin Miss Shaw chuan tungi alo ti a kong khar chu lo hongin Caroline a mu chuan khar le ngal chu atum Caroline chuan dangin poisa chu a mu a Miss Shawin poisa mu cha chuan local ro ka fanu nang hian min ti hnual lawang ti ka shalom alo ti le alo ton huam huama Caroline chuan thil dang vak ti katum lo ka ruma ka lemzia na te kha lo la katum mai ania ala omang chu ti ro alo ti Miss Shaw chuan o kan la ange ti in room lampan pa chuan engma ka lo la ti chelo hlawa alom omlutuk ati neu neu chutia Miss Shaw room a alu chung chuan Caroline chuan camera lo kam ru a Miss Shaw lo phei ti a chuan apa thalak chu alo en da ya Miss Shaw chuan ipa thi nu khan ka thei ngil thei lo ti khan athalak ka da thata ring ani kha alo ti vel Caroline chuan ka ngai to a kum nga ka ni a ka bo ma khan tui de win kamu a ka harle chuan mun shat lawa ka lo om da ya chuan kamu manga ka pa in min lo kawa ka thi dan kha thipa ngai ka ni lo mi in min thata ni phuba la ro min ti yasin ati Miss Shaw chu a boy ngal vek Caroline in ngatinge Miss Shaw khwa ala en hi thlahu ang maya I boya ti in a chwa san mak pona chwak chu Shijin te khan an lo la ngak renga Chris kha kolin anu poisa apek thu chu a shile kher zan lama chuan Caroline chuan Chris te nu fa chu
camera akam mang khan alo en meka sijin po chuan alo en pui ve bok Chris chuan anu chu poisa dilin Caroline in apek thu po a shil vek thu chu a shila anu chuan apek phasi lo wang chuan kut te chu anin thlaka poisa chu apek du lo chuan apa kha ama azwang thlani lowin anu in a shai re wanga tla ani ti chu a soi chhuaka nangma wanga thiani kha I thatani chu ati twar anu chuan a beng ve bok a ro sum po I chan ve vek kha ati Chris chuan poisa kha min pek lo chuan thi turin min duwa ka ngai don ania chuan Caroline po apa thi dan cheng takin ka shil vekang alo ti Caroline in thu di ka sha chan chuan a chap zoi zoi ama le ama chu in se ru in jin chuan alo danga Caroline chuan jin kanani ka pa kha an thata ka that ve don ti in a ril runa chu ti mai tur po chu a shelawe jin chuan ole min lo kwa la inat na te kha chu ka chunga hian shi tharo I ti cheve vek donya ti in a nema anin kwa ta vong vong atok zan lama chuan Chris chu a poisa bat na te chuan soisa in a kut te chu an vi saka ka ti to lawang min ngai dam ru alo ti twar Caroline te po chu mi hmuna chuan lo kalin jinin ka lu pui don che emni ati chuan o nang po atwar tu thawin ya anna lai I mu ve ngai alom ti in an lu du na Chris chuan unaw nu min chan ro kalome unaw nu ti in ama chan tura lo kale mo chu alo ti Caroline chuan ngai omzet hian I thilai en tura lo kal kani thi ti in mi shau po an lo shwai tel boka Chris chuan nangma wanga ni hi sha em poisa khamin pe du lawa ti in an nu fa chuan anin haule ri Chris chuan Caroline nangma thil ti vekani mu lo ti in ka om chan hi irwa man na vekani hi alo ti vi chu atuma jin chuan a chem teken lai chu alo tlo thlak sak Caroline chuan I she ve che amo mi mol takini ti in apa an tha dan chu a shat vek to thu te chu a shila a video nei te chu entir Chris chuan ka tha ani ve lawe ka nu hi ani ama hian a shai ru ya anem tha alom alo ti anu chuan ngoi mak ro Caroline ipa kha chu Mr. Ling wanga thi ani kha in panin kar adu lo em wangin portion cheu atuma ma se Mr. Ling hian a thatani alo la ti chale Caroline chuan tol thattu chu nangma nge hi ini tu ma pu thei ini lo alo ti thunga anu chuan ngai dam te chu dil ma se omsia om to lawa ka in pe ang ati chung to ma se Caroline chuan itana gel tan chau chu olsam mama medila tlala ka du ani shom takin ithi yang ati a Chris chuan o thusha tuwa ka chang thayang alo ti chule ipa thi nu po khan putar pakhat pasala anei le a ma se chu po chu chin shat lawin athi le thaw voi ni to tha chu atang lo thei lawang na takin an shem pha do na sin alo ti ma se ke chu min ngai dam la ti in alo nge na Caroline chuan Chris chu bottle chuan aluwa vo popin jin chuan awak na chu lak sak ngalin Caroline kut thi a mu chuan iwa chak don lo tak ti in jin chuan a soi sa ve bok anua chuan Caroline nen chuan an chwa san dun ta dai hun te local zelin lana in Caroline ta tu tura design tir kha company pakhat chuan an mani ti angin an lo post sak mak Caroline in a mu chuan anei tu pa chu kolin ngati nge ama ming po tar lang ve lawa design chau an post engma ham that na ngati nge an pek ve lo ti in lo zot chu pa chuan lana ta tu a design wang khan in la nga la mi a eng po ti ro ti in engatan ma chuan lo ngai lawe Caroline po chuan ole du thlan tur pani ineya kha thil ka post cha in ka ming itar lang tel don ya I company le in thok zong zong kha tlak chha tir vek du zok lo chuan ti in awawe chu pa chuan engatan ma chuan na ngai sak du lawe I duang ang chuan iti don ya ti in anui khum vel maka Caroline chuan an thil post sa chuan ka design te in lo man ve du awangin kalom khop mai ti in awa comment kher
Edwin chuan Caroline an soi silna comment chu Shijin a chartir ve a Caroline chu a thil va comment wang khan mi ho chuan an lo soi sel vak hi alo ni Shijin chuan va chana comment ve tumin Caroline chuan alo danga Shijin chuan an soi silna sat em che hi ti in a changa Caroline chuan enga tan ma alo ngai lo min soi na sat paule a chani mai ati a she thiam lo viau ma se Shijin chuan thlop tat to in Edwin chu isiamo an soi tam paule a chani chu ati liam ve le ta ringot hun te chu kal le de win Caroline po mi pon an ngai ven na sa to viawa a class kal tur chu Shijin te chuan thla in media ho chuan an lo bor ngal luai Caroline chu zo na te lo zot ngal chiamin Caroline a tong du lo ti Shijin chuan she thiamin media ho chu a tol nun tira Caroline chu a kut pe in Caroline pon lo kai ngal chu ta media ho chuan zo na sang te chu zo tin design chu ama design tak tak ni le ni lo te Caroline chuan proof na anei le nei lo te chu an zot du a Caroline chuan a design ngei ani ti fianan video chu a mu a hi ani hi proof na chu adang langa in ti em company nei tu po ka berenga ma se engma ati do si lawa ka comment ani kha ti in a design company nei tu pa ne na an soi na video chu a mu a Shijin bula chuan tianga ti kher hi ka du lawa sin mole ma se a chula nyang ti in video chu a social account lama chuan a post chui kha ka post do kha ati le kher Shijin chuan ole class chu vakal toro le ti in anin thaliama media ho chu ngati ngein la om reng ti in Shijin chuan akal dar tir ngal vek bok Edwin chuan Mr. Ling kha video kha Caroline khan anei reng ani chuan ngati nge ama khan a post wat mai lo le ati Shijin chuan a hun ati lo wang ani kha mi in an social tam paule midang pon an shina sa anga alar wang lai takani chat in a post ta chawani kha ti in ama a Caroline in alo chan adu lo chan te chu a sheve chia Caroline chuan ina chuan lemte zak le mai in Shijin chuan ngati nge inai om renga ama chuan pona chhuate pon nuami ti ve chin kha chian ko min chho ve ta che alo ti Caroline chuan ani mo ka chian te pon min lo som china ka pe lo deuh hleka ma se ani chuan zan in chu ka chhuak ve don o ati a anin ngei to viau Caroline chu chhuak ve ta nge in club lama chuan a in ti hlim ve a zute inin model mi pa te chu an order vel an chan ho chuan za in nuam chu an ti viawa in lama chuan Shijin chu lo omin Edwin chuan Mr. Ling Caroline kha klapa a in ti hlimania alo ti Shijin chuan puitling ani ve to a tikhan in ti hlim ve ro se lo ti in Edwin chuan ma se Mr. Ling englawania model mi pa tau tak order nuaman ti viawania alo ti le Shijin chu thik thu chiat na khat le ngalin boina adu ani mo ati a chhuak ngal Shijin chuan club chu thlengin Caroline le model pakhat chu an lo lam vel meka Caroline chuan Shijin a mu chuan a chat thladir ngal a chan te ne Caroline lamu mai lo la lam ve ro ti ma se a mengam to lawe Shijin chuan lo pan na in nuami ti viawani mo model ho ne na lam chu anuamem alo ti Caroline chu lo meng dek in engtika ngei lo thlena hei te chu kan lam ve mai ani hi nang aya hotan om chuang hlei nem alo ti alo tlon viaw Shijin chuan ni ka hotalom ma se itan hian ka hot tok lo ani mo tile in Caroline chuan tiang khan om su kan in fia mai lom alo ti Shijin chuan in fia mi du mo kan patni in ina kan in fia mang ti in apom no la a chwa pui dai Caroline chuan a chwa pa chuan a chan te chu nuam dewa hun mang tur chuan a cha zuya Shijin ten in an thlen chuan Caroline chuan Shijin chu kis zewin alim kwalvel do tak ati sap Shijin chuan tikhan min ti su min on laklo ange alo ti Caroline chuan on ro se
pui dan che ka shalom alo ti ve shijin chu akut te phar sakin akis le a shijin chuan akut chu phelrotima se adu lawa akut phwarna te chu se in a in phela an pahnih chuan hun nuam tak chu an hmang dun zui sin to bera chuan shijin te chung kwa chu chhuak hawin anan lekha chai chai chu an nu pa chuan an thir duna a topa chuan chung ko hlim tak chu an din zui ta bawk a top ta